Nuam khawp mai vawiin. Engti awn lo deuh a. Tunah hian picnic kan nei dawn a hei chhungkaw li chhungkaw nga vel kan pastor chhungkua deuh nen reiek lam kan pan mek a ni. Kan tam sel kan tam sel Vau be Vau be Vau be par mawi em em Nuam khawp a ni Uite saw lo awm a Uite hi ka sawn ta aw Hei ui lian a ni aw Tunah hian eng veng nge kan kal mek? Hei mission veng thang a ni tawh lo. Khatla khan Nursery nia. Nursery a. Um teng vel chu ni. Wow pangpar khu ro top tru. Nuam khawp mai he ha. Tihian picnic turin kan kal mek a ka hnung lamah khian parte leh parte leh khat zawng kha a ni e. Tunah hian motor chhung a rawn mek a a rawn la zel dawn che u tlai mi hi Malaysia a ni ah welfare hi a lo lang a tihian hei kan nuam kan ti hle a ni bye bye ru bye bye Malaysia kha rak phih teh welfare lo dah bo diang hi guys Hi guys. Lalpa Isua fakin awm rawh se. Amen. Pathianin damna min pe a. Lalpa Isua fakin awm rawh se. Amen. Hei vawiinah chhungkaw hrang hrang u leh nau la inhmu ngai lo te inthian thatna leh in unauna tha kan neih theih nan tih hi kan intawk khawm a, a bul berah unaupa chhuan te te chhungkua in hma an han la thin a, a lawmawm ka ti a, an chhungkaw chungah pawh lawm thu kan sawi a, tichuan kan zavai mai hian fimkhur tur aw tui kan cheng a emaw Eh thil dang dang infiamna leh thil dang dang kan tih a fimkhur tur tumah inhliam kan awm loh nan fimkhur tur a ni a, tin tlem a lian deuh ten hei naupang te te leh nausen thlengin kan kal a, chu chu tlem a lian deuh te khan naupang te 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 kha en ngun tur tui chen lai pawn thawchham te thawhah avang te pawn harsana tawh palh thut theih a ni. Chung zawng zawng a nih vang chuanin tui chen pawn chen dan chin tawk thiam tur, tui hak lo zawng te mahni chenna tur tawk kha hriat thiam a ngai a ni. Chuti nih loh chuanin kan che sual anga kan intina palh ang tih te a awm a, chu chu hria ila fimkhur deuhin hun kan hmang ang a, nu leh pa te leh puitling zawk ten heti hian awm tur tih awm tur an tih tawh chinah chuanin thuawih deuhin kan awm dawn nia tumah che sual lo turin fimkhur takin kan awm ang a, tichuan hei naupang te pawh Inkawm ngai lo leh la inhmu ngai lo te a ni a, inkawm ngaih tur a ni a, thian that deuha kan za vai a, chhungkua a inkawm ngaih thar tur a ni tih hi la tha awm e. Le Pathian hnenah kan lo tawngtai ang e. Lalpa, kan Pathian chu nung ber min hmangaihtu, hripui leh harsatna tam tak karah kan khawvel a awm a. Chumi vang chuan Lalpa, kan Pathian naupang te pawh min chep takin mahni inchhungkhur bak pel lovin Lalpa an nun a awm thin. Tichuan hei vawiinah hian Unaupa chhuante te chhungkua in bul tanin tichuan Lalpa thian tha u leh naute nen a rem chang changte Lalpa insawm khawmin Helai hmun hi kan han pan khawm a, vawiin hi Lalpa thinlung engthawl leh hahdam a nih Lalpa ten a hmang hian dan an tih sak avangin he hmun te hi kan han hmang a ni. Lalpa.